sibai ule tun chuma hian retirement of a partner chunga treatment of goodwill kan zir don ani hetilaya kan ziang hian retirement of a partner chunga treatment of goodwill kan zir don ani treatment of goodwill kan zir tur ber chu farm atangin partner tuai moniber alo retire ta a partner pakhat alo retire chumia chuan farma hun rei tak na lo tho to wangte tin chu mai baka a share nei sa a kalsana chumi a share kalsana chu partner dang lom chun zom turtena an lak sak veka wangin zang na domna ti maila goodwill kha an pe ka ngai china chu tila chumi goodwill zang na domna an pek dan vela accounting treatment ta chu tun tuma hian kan zir don ani hemi hi apoimo em maya treatment of goodwill hi retirement of a partner problema question zong hianin a in zep deuh vek maya chu wangin tun tuma kan zir tur treatment of goodwill hi uluk takin zirila thiam manga yani ti hriaila tin chu mai baka treatment of goodwill hi retirement of a partner le death of a partner hian a in zule maya tun tuma treatment of goodwill hi kan thiam bel chuan chapter lemi death of a partner po hian harasat na kan nei don lo ani tun treatment of goodwill hi a step ang zongin han soidon ta ila treatment of goodwill retirement a treatment of goodwill kan thiam theina tura tan chuan step pali kan hriat ve nga ya chung te chu ama sabera goodwill of the farm kan hriat angai dona tin adot le a chuanin goodwill of the farm atang chuan retiring partner share of goodwill kan chut le anga partner retire pan hena kan pek tur tin adot le a chu retiring partner share of goodwill kan chut chu achu continuing partner dang zong te khan za an pek tur ani awangin an pek dan tu ratio gaining ratio mangin kan pe don ani sumi zo chuan accounting treatment kan ti a continuing partners capital account debited to retiring partners capital account kan apply don ani le chumi chu tun huna hian kan zir don ani le heta kan muang hian treatment of goodwill tan chuan hemi step pali hi kan nei don ta ni nichina ka saita kan khan ama sabera chuan goodwill of the farm kan chu kanga hei hi class ma salama khanin asan pa in calculation of goodwill kan lo zir to a khawta kan zir thiam kha man mai tur ani don ani tina dot le a chuanin sumi goodwill of the farm kan chu atang chuan retiring partner share of goodwill kan chu kanga hei harsalova goodwill of the farm kan nei atangin retiring partner share kha entina tan 1/3 lo ni ta sela retiring partner share hi 1/3 lo ni sela goodwill of the farm kan chu hi cheng singkua lo ni bokta sela ani chuan goodwill of the farm singkua tangin retiring partner 1 share 1/3 kan la chuakanga ani chuanin rupees 30,000 hi retiring partner share of goodwill chu alo ni don ta ani chuan a pathumna gaining ratio kan chut le don ta hei po hi tun tuma chuanin a chip chiarin en kan soi lovanga calculation of ratio clip kha lo enila khami class kha lo en letila kata khanin ratio chu dan tur hi chiang takin kan soi to kan zir ho to a kam ta kan chu ang thau khanin heta po hian gaining ratio kan chu ka chumi chu kan mangle mai don ani chuan a to bera chuanin chung kan chu to kan man ro sang kan information sang nei atang chuan step number 4 a chuan accounting treatment kan nei kan pe ka ngai ta a chuta chuanin kan journal entry tu chu continuing partners capital account debited to retiring partners capital account hi alo ni don ta ani chu hei mi hi han soi fialok ta ila continuing partners capital account debited to retiring partners capital account alo ni na chana hi chu hei capital account rules si kan hri anga accounting rules claim han soi lokila capital account chu debit decrease credit increase ti ania chu wangin hemi a hianin continuing partners te khan an capital account na tangin retiring partners ne na khanin goodwill kan pek tur kan chu za kha an pe don ti na ani chu ti ni chuanin continuing partners capital account hi atlang ni amanga retiring partners capital account hi alo pung don ta ni sumi chuta chuanin debit decrease credit increase rules man khan alo dikta ani tin chu lo le a chuan soifia dan pakhat om le a chuan debit the gainer credit the loser ti hi man chinani boka sumi yom zia chu share gain to 10 share gain tu te account kan debit anga share loss tu te account kan credit don tina ani
hei retirement a chuan partner retire velo partner famala zel te khan partner retire pa share kha an gain thina an nei sak thina ni ani chuanin debit the gainer kan hanti share gain tu te chu atlang pui thu in retirement a hian debit the gainer kan hanti hian share gain tu te chu continuing partners te hian ni thina chu wangin share gain tu te chu debit the gainer kan tiang khan continuing partners capital account debited ti na lo don ta ani chuan share loss tu chu partner retire pa khan a share zong a loss a chu san ve kani ani chuan share loss tu chu retiring partner hi lo ni ta a ani chuan debit the gainer credit the loser anga han ngai manga han ngai to po hianin alo dikle thlap ta ani chuan heta hianin partner retire pan he na Goodwill kan pek tur hi partner retire he na Goodwill kan pek tur hi kan share tur chu gaining ratio in pek tur ani sumi om zia chu partner retire he na cheng sing thum Goodwill pek tur ani chuan hei hi gaining ratio in continuing partners ten an pe don ani sumi om zia chu partner retire pa share lan hem tu a piangin gain hem tu a piangin Goodwill po kha partner retire he da apen hem don tina ani hetilai debit the gainer credit the loser kan han tia hian thil pakhat retirement of a partner a hian kan han shiatel tur chu continuing partner zinga po hian share loss si lo om the ania chu tiang huna chuanin entina tan partner abc lo an lo om ta a c farm atangin a retire ani dan phunga chuan lab in c share kha an gain mai tur ni na langani amai ro chu lab in c share kha gain talo chuan a chawin c share kha alaveka a in c share alaveka chin chu mai ba ka b in retire continuing partners pakhat b khan c a hne na share apeve bokani chutiang anga a le b in a share gain lova a chawin c share alaweka chin chu mi mai ba ka continuing partners pakhat b in a hne na share pek ve boxi chuan kan shia tur chu thil harani chuang lova chu tiang kheisa chuan hei tilai mi hi kan han ngai tu zewanga debit the gainer credit the loser ania chu tianga chuanin continuing partners capital account share gain tu account kha kan han debit anga true retiring partners capital account kan ti anga tin chu mai ba ka heta hian la du to lovin true kan ti anga sacrificing partners capital account hi kan credit tel mai don ani ti hian kan ti don ta ni chumi yom zia chu c in a hne na Goodwill a pe anga chu tiang che chuan b hne na po Goodwill a pe ka ngai don ta tina ani ka kan han soi zau na le kan han soi bel na ni sela kha tiang anga partner pakhatina partner pahni partner retire pa share lak vek le partner dan continuing partners ne na tanga share lak vek ai ro hi chu atam lo wa question a po hian amai ro chu kan knowledge ti zau tu atan kan han soi tel zok ani le treatment of Goodwill kan han soita ka khan existing Goodwill alom le ta a chu chumi om zia chu balance sheet balance Goodwill lo lang sa om tina ani balance sheet kan han en wangwang anga balance sheet a Goodwill lo om chuan existing Goodwill tina ni a Goodwill om sa om tina ni a chu retirement of a partner a hian kan shia tur chu tiang anga balance sheet kan han ena existing Goodwill lo om chuan write off tur ani existing Goodwill ania chu ama sabera kan shia tur chuan should be written off chuanin kan write off na tur chu partner zong tan he na ani all partners chuan a dot le chuan partner zong tan he na including retiring partner ti ania om zia chu partner zong ania retiring partner po kha tel don ti na ani chuan eng ratio nge kan man tur kan ti chuan old ratio kan mang don ani hemi old ratio hi chu question aron om thin dona tin aron om lo pon class ma salama calculation of ratio kan zir kha kan lo en le don nia chuan a khai khom na chuan retirement of a partner treatment of Goodwill atana kan sian ngai chu tuna kan zia ho he lo ni ta ni chuanin ama savera chuan Goodwill om sa om chuan write off to rania existing Goodwill should be written off to all partners in their old ratio ti lo ni ta ni all partners zong ten hian old ratio in write off tur ani sumia tana kan zonal entry nei tur chu all partners capital account debited to Goodwill ti lo ni don ta ani an old ratio in
o hetiang hianin goodwill om sa om chuan kan write off anga ama sabera balance sheet kan han en wangwang anga balance sheet a goodwill om sa om chuan goodwill om sa om chuan all partners account a write off tur an old ratio in kan zonal entry tur chu all partners capital account debited to goodwill account anita ni goodwill account hi ang vai nge kan credit kan ti chuan goodwill hi asset side ta oma asset reng in debit balance nei thina ni ti kan si ani kan write off don chuan kan credit anga yanga debit le link che chu credit ania ti khanin goodwill akha kan write off don ta ani chuan a dot le a chuan hetilai hian kan lu tanga treatment of goodwill adjustment of goodwill kan lu tanga chumi chu awm zi chu partner retired partner na asera kalsana wangin continuing partners ten zangna domna tanpuina angani chu chumi chu an pedon ani chumi kan boipui dan tura chuan ama savera goodwill of the farm kan nei photanga adot leya retiring partner share of goodwill kan chuak leanga adot leya gaining ratio kan neim kan enanga kan nei lo chuan gaining ratio kan chu don ani tin adot leya chutia angjong pathum step 1 2 3 hanga kan information mamo kan nei to chuan apalina chuan accounting treatment continuing partners capital account debited to retiring partners capital account kan nei don ta ani amero chu hei hi chu kan soi zawna kan tiang khan hei ro hi chu tamlo turangai la ti hian continuing partners capital account debited to retiring partners capital account kan nei don ta ani retirement of a partner treatment of goodwill kan thiamna turatan hemi example hi han mang ta ila heta hianin goodwill of the farm rupees 50,000 launita sela old ratio 2:2:1 ania chu partner te chu a b c alaunita ani partner retire hi b launita sela ani chuan b retire b share chu 2:1 ani chuan 2/5 tina alaunita hei o b 2/5 share nei tu hi a retire tina ani chuanin gaining ratio hi 1:1 launita sela existing goodwill balance sheet asset side goodwill cheng sing khat lo sa se hemi kan kalpui dan tur chu hemi hi kan thiam chuan in question zong kan chok thei don ta ani hei hi kan question a lo ni ta sela le ama sabera chuan in nichina kan soitak ang khan ama sabera chuan kan rule sa good existing goodwill lo chuan write off tur ti kan sia kan soi to kha chuanin existing goodwill hei hetilai hi kan an en ta balance sheet goodwill hi cheng sing khat alo omani ani chuan goodwill om sa chu write off tur ti kan lo seta kan zonal entry tur chu existing goodwill written off na tur tan chuan all partners capital account debited to goodwill account ti kan nei ta ani chuan kan zonal entry tur chu A's capital account debited B's capital account debited C's capital account debited to goodwill account alo ni don ta ani hetilaya hian goodwill kan write off tur hi cheng sing khat ania heta hian credit lama cheng sing khat kan dang chu write off dan tur kha an old ratio in kan tia old ratio hi 2:1 alo ni ta ani 2:2:1 kan write off don chuan 10,000 hi 2:2:1 in kan chen daranga ani chuan sangli le sangni ti hian alo ni don ta ni chuan zonal entry kan siam reng hian narration kan zi angai thina being existing goodwill written off kan ti don ta ani ti hian ama sabera write off tur ani goodwill chuan heta hin kan ri nanga chuan adot le chu hei ama sabera chuan kan rule sa goodwill om sa chuan write off tur ti kha kan lo zota adot le chuan in goodwill adjustment kan lu tanga treatment of goodwill hemi partner retire dona partner retire pa na goodwill pek tur akhanin kan lu don ta ni chumi kan chu na tur tan chuan step pali kan nei kan ti kha chung ta chu ama sabera chuan goodwill of the farm kan shem ha saber tur ania goodwill of the farm kan shem kan han enanga goodwill of the farm kan neim kan han ena hetilai hian goodwill of the farm rupees 50,000 ti lo amtani ani chun working nota kan lu tanga goodwill of the farm equal to rupees 50,000 alo ni ta chuanin goodwill of the farm atangin partner retire na goodwill pek tur kha chu tur lo ni ta a certain
retiring partner share of goodwill ti kan step number 2 lo ni le ta hemi atang hian partner retire hne na goodwill pek tur kan chu chuak don ani chuan partner retire kha b lo ni ta a b's share of goodwill kan la chuakang b share of goodwill chu 50,000 into b share hi 2/5 alo ni le ta a ani chuanin rupees 20,000 hi b hne na goodwill pek tur alo ni don ta ani chuanin b hne na goodwill pek tur hi gaining ratio in continuing partners ten an petur di adot le kan sia tur chu gaining ratio kan nei to ti kha kan han en le don ta chuanin hei question kan en chuan gaining ratio hi 1:1 ani ti kan sia ani gaining ratio equal to 1:1 hi question akan lo nei ta ani chuan chumi om zia chu b hne na goodwill pek tur cheng sing hi kan chu chuai hi continuing partners a le c te khan 1:1 in an pe don ta ti na ani chuta kan apalina chuan accounting treatment ti khalo ta chuta chuanin continuing partners capital account divided to retiring partners capital account kha kan apply don ta ni chu hetilai working nota da to lovin hetilai hian kan apply don ta ani chuan continuing partners ta chu a le c an nia s capital account debited c's capital account debited to retiring partners capital account kan neih to retiring to b alo ni ta to b's capital account ti hian alo ni don ta ni chuanin b hne na goodwill pek tur kha cheng sing ni ti kan lo chuak to ta b hne na goodwill sing ni pek tur chu engtiang engin ngen pek ang kan ti chuan gaining ratio in 1:1 in 1:1 ani chuan 20,000 hi 1:1 in lo then ta ila 10,000 le 10,000 alo am don ta ni chuan heta hian narration kan ziak lenga kan narration zia tur chu being b share of goodwill debited to s and c's capital account ti kan narration kan ziak le don ta ani tikhanin retirement of a partner treatment of goodwill chu khazong khalo ni ta amai ro chu tilai hian kan share tur chu goodwill of the farm hi hetilai example a hian hey direct in rupees 50,000 ani tin aron omta hey question then khata chuan goodwill of the farm hi direct a minron pelovin chu turin minron pe thin don ta ni chu tianga chuan buai tur ani chuang lova chu tiang ang huna chuanin calculation of goodwill class ma salama kan lo zirto thau kha apply tur ani dona khata kan thiam to mang khan goodwill of the farm chu dan tura question in aron sayang han kan chut mai don ta ni entirna tan question in goodwill is to be valued at 2 years purchase of super profit aron te chuan goodwill of the farm hetilaya rupees 50,000 kan nei hi asan pain kan chutanga 3 years purchase of super profit ani chuan super profit kan zonga chu pathumin kan puntiranga hetilaya goodwill of the farm rupees 50,000 kan ziang hi aron chuak mai don ta ani tina dot lea chumi goodwill of the farm kan chut kan nei atang chuan b share kan la chuak leang chuan hetilaya hemi example a po hian gaining ratio hi 1:1 tin kan han ziaka question then khata chuan 1:1 ti hi direct in minon pedon lowani minon pelo thin don ani chumi ya chuanin kan ti dan tura chuanin information kan nei kha kan han enanga chuta chuan class ma salama calculation of ratio a khan kan thiam to ang khanin gaining ratio kan han chut lenga tiang chu kan nei don ta ni omzia chuanin ahman ruwa chi sang kha kan han zir chhota chung ho chu question aron in hlom khop thin ani tuna goodwill treatment kan zir po hi tikhan question aron chho charanga question then khada aron zelanga tin problem tang in aron bel bokanga chung ho zong chu in hlom kho manga mark riat pu question ang chi te ka aron chuak thin ta ani chu wangin tuna accounting treatment of goodwill kan zirapo hi bel takin thiamila chuanin question zong a khanin tikhan kan mang chho le don ani ti sheila a thawme a chian le zualnan illustration pakhat hi han chok don ni la thawme a question hi kan chiranga a b and c are partners sharing profits and losses 1/2 1/3 and 1/6 respectively. It is laid down in their partnership agreement that a retiring partner's share of goodwill is to be valued at 2 years purchase of the average profit of the last 3 years.
B retires and the profits of the last 3 years amounted to rupees 10,600, rupees 8,200 and rupees 11,800. Ascertain B's share of goodwill and pass the journal entry necessary for the same. It is being agreed between A and C that they continue to share in the same proportion as before, and that no goodwill account is to be raised. Kha kan question alo ni ta ni. Heta hian ni china ka soitak ang khanin direct in goodwill of the farm te kha kan nei lo ta ni. Tin gaining ratio po kha kan lo nei lo ta ni. Sumia chuanin han ngai to mai chuan har savio again alanga amai ro chun ni china ka soi zo che kha han ngai to taila kan step kan cho dan tur in do ta kha chu a in ang fek maya kan kal dan tur in do ta kha ke mani in vongila chumi ang chu kan nei lo chuan ol sam takin kan chu don ta ani le kan lo chok ton don taila ama sabira chuan question kan muang khan a certain B's share of goodwill and pass the journal entry necessary atini necessary journal entry kan pass book ngai ani le hemiatan hian goodwill treatment atan hian kan kal dan tur in dot ka han soi an ngai to ho do ni la ama sabira chuanin goodwill of the farm existing goodwill omem kan en phot do ta ni goodwill om sa omem goodwill om sa om chuan right of tur ti kha kan neia amer ji question kan han ena hian existing goodwill right of tur om lawani ani chuan goodwill of the existing goodwill of the farm right of tur hachu kan kalpel khal thei ti na ni adot lea chuanin retiring partner's share of goodwill lak chuan tur tan step number 1 akhan goodwill of the farm nei photanga yani chuan goodwill of the farm hi direct in minron penge eng angtiang angin nge chutur ti question akan enanga hemi question hi kan hanen chuan goodwill of the farm hi 2 years purchase of the average profit of the last 2 years mangin chu turan titani ani chuanin goodwill of the farm ti han ji make tur kha om lova kan chu photangai don tina ani chuanin kan chu dan tura po question in minron shil chu average profit of the last 3 years patnia puntir mangin goodwill of the farm chu turan ni aron tia ani chuan solution akan lu do nanga ama sabira chuanin goodwill of the farm kan nei photanga yani chuan goodwill of the farm kan chu atang chuan retiring partners share kan la chuak lenga gaining ratio kan nei lenga chuan continuing partners capital account debit to retiring partners capital account kha kan apply mai to do nani ahar salova le tuna B share of goodwill lo chu to nang average profit of the last 2 years chu heti heng kan han chu ta a kumthum chung profit kha kan han bel khoma chu pathumin kan han sema chuan average profit hi rupees 10,200 alo ni ta a average goodwill of the farm chu kan question in min shilangin kumthum chung average profit kan mu chua pahnia puntir mangin chu tur ti ania ani chuanin goodwill of the farm chu ti hianin olsam takin kan chu theita ani goodwill of the farm tuna goodwill of the farm kan chu make hi question in minron penghal chu ni se tuna kan chu ang working note hi angai don lo ani chuan goodwill of the farm chu rupees 20,400 alo ni ta ani rupees 20,400 hi goodwill of the farm alo ni ta hemi atang hian partner retire B share kha kan la chuak thei don ta ani B share of goodwill equal to kan tianga B share of goodwill kan lak chona tur hi goodwill of the farm kan chu chwa tang khan ani chuanin pan B share hi exactly kan enanga B share hi 1/3 ani chuan 1/3 hi kan la chuak don ta ani rupees 6,800 rupees 6,800 hi B nena goodwill kan pe don ta ani chuanin gain atot lia chuanin B share of goodwill kan share ton huwa chuan gaining ratio kan lo ma le don ta gaining ratio kan ma le dona gaining ratio hi chu tangai don nge question in direct min pe ti kan en lenga question kan en le don ta ni question in a ratio chungchanga information miron pe ka chu it is being agreed between A and C that they continue to share in the same proportion as before atini ani chuanin old ratio hi 3:2:1 ania old ratio hi 3:2:1 ania 1/2 1/3 1/6 hi kana siam ram chuan 3:2:1
alo ni ta a chuan question in aron soi dana chuan a le c te hian angai ang chi in profit hi ani semchun zum do na ti ani chuan a is to b is to c alo ni ta a le c hian 3:1 thoin ani sem don tina ani profit hi an new ratio hetianga hi chuan kan sia tur poimo deuh chu han chut pon ni la hetianga hian lo vongila an old ratio le an new ratio hin an chuan an pahnih inkar continuing partners che pahnih inkar an old ratio hi gaining ratio ani thin ani tuna po hian gaining ratio hi 3:1 tho hi ani don tina ani chuan gaining ratio hi tianga kan han ngai tu mang khan 3:1 alo ni don tho ta a ani chuan b share of goodwill b ne na goodwill pek tur cheng sang ruk le zariat kan chhuah hi continuing partners a le c ten 3:1 in an pe don ta tina ani chuan kan zonal entry tur chu zonal entry kan han kal do nanga zonal entry kan pass tur chu zonal entry kan kalanga zonal entry kan pass tur chu continuing partners capital account debited to retiring partners capital account khani don ta chu ta chuan continuing partners te chu a le c an lo ni ta s capital account debited c's capital account debited to retiring partner b's capital account alo ni don ta ani chuan b ne na pek tur cheng sangruk le zariat hi an lo pe don ta ani ole tikhan accounting treatment of goodwill chu kan lo zir zauta retirement of a partner accounting treatment of goodwill chu tuna kan zir ba kha aom chuang lova han khai khom lok donila ama savera chuan existing goodwill omlo balance sheet kan enanga existing goodwill omlo kan enanga tin balance sheet lowang chi question min on pek chuan question goodwill appears in their books tinaron soi thin donani chutiang chi chu chuan kan write off ama savera chuan goodwill sa chuan write off tur kan write off dan tur chu all partners capital account debited to goodwill account ania old ratio in write off tur ani narration being existing goodwill written off kan ti don ani tina dot lia chuanin goodwill adjustment kan lutanga chumi omzia chu partner retire pa na goodwill kan pek tura kha kan chu chuak don ta ani chumi chu kan chu dan tura chuan ama savera goodwill of the farm kan shepotanga goodwill of the farm hi question kan enanga question in direct goodwill of the farm is valued at aron ti chuan chu chhuah sanangai to don lova goodwill of the farm hi 2 years purchase of super profit atmo 2 years purchase of average profit of the last 3 years tiang chi te aron soi ni ro chuanin goodwill of the farm kan chhut mayanga chuan adot le goodwill of the farm kan lo chu ton huwa chuan gaining retiring partner share kan la chhuak anga adot le gaining ratio kan nei lenga chuan atopa chuan continuing partners capital account debited to retiring partners capital account kha kan apply thei mai don ani kha retirement kan man reng to turani tuna mi ba khawm to chuang lova tuna treatment of goodwill hi kan thiam chuan death of a partner apo hemi tho hi kan man turani kan ol sampha don hle ni chu wangin tuna kan zir retirement of a partner accounting treatment of goodwill hi thiam vek kan tum don nia kalo me